Ole ole hei in chu tumbu kawr karon in chapa tumbu kawr hi paih mai lovin ei tura kalo siam don ani nam sang sang kan oma kan ei du dan te hin ang lawa mizo te chuanin ano lai chin kan la a kan siam me a ma sengin nam dang karen an ti te kyang te ka chuanin tiang a chang hin ei veka hianin kawr atam tham em awang tun tum chu chang deuh te kala lawa chang te pawh kha tha veka ei tu kan tlem em awang don awangin kala tam du lawa thalai hawin pikalan siaman paih teuh maya ano tlem te video ka siam du awangin karon tia ei tur hi pahnih cheuh kan ni awangin karon siam tam don lawa hianin atak tel mia lovin kawr cheuh kha tiang hianin kalau ti do kalau chan hota tumbu thatna thilkia kan han chana dum du deuh ang chi te hi chu a yang iron hi tam tlang puya chuanin tisin var bik siam tu thatak ani boka tumbu hi thave khop mai tisin nei tlem tan te tisin var tla cham tan te kha na tha ni chuan atui em em boka ni tumbu hi hianin kalo chan noya siam teuh don lawa ei tu kan tlem awangin hianin kalo chan noi ta a ataka tel lo ni hei hete ang asen pui pui po kha poi lo reng reng hei te ang mo te ang te kha poi lo reng reng ani hian kan chan thin ange o tikhan du to kila he takan lo pai tela kan chan tel me me nge chi salt ai eng turmeric chili powder hei hi chu athak engam lo tang ka chan tel lo thei chili powder kha zira tlem te hi po hi te adu lo chan tel lo thei ajinomoto tlem te hi tiang kan chop pulanga du chuan hmarh chapui te pawh a tel belh theia tian purun sen karon tel leh dawn ni onion purun sen purun sen hi tam deuh te kha han tel ula ti tui du a na te pawh tel theia ma se tuna chuan simple the ang berin ti hian karon siam anga du chuan dania te pawh tel theia hian thadewin kan kutin kan hmetanga
besan kha bol te khat te la adu hang deuh ka chan ajina motor te khan tel hnem dewanga tui hi tel chwala hlawma wangin tlem te te in kan telang ama mo tok ang te te in tel tampal chuan du ai tam kan te ngai china ti hianin tel sa a tlem in kan thlak ka mai dan ne lo tok ta e he anen dan vel chu ti hi yang vel hi nya khal le lu tuk kha chu chalawa tlema tui ve deuh si koi hlur si lo mo ama atya in hlom thei tok vel ani ang khan lo tianga le kang o tel hi ka lo chuang sa ka lo chemwang le thina ya dok tur te ni lo boka in tia tlang pok in ka tilawa ki hong hin ma du dan ber to khanin hian yang kan den khe dera chok ma lu tuk la vela emin ama kha in la khong de in se en la khong ma kan le chuanin kina chan te nin lo khong de ta a in le tong ma apurun sin ka ti ang tho kha ni hi mo en an lo na chu pai mai tur Tumbu kawr pai mai tur kha ti hang kan lo hmang tong kai ta a ti hang ho sin ta thapa kan chwa na nga hei ha kan swak swak nga yan dang kha kan thlak le nga amum ai chuan na phlek chuan ti la hin ma zo ka chung ri te min thadua
sáng hắn sẽ để vệ cột ra hả thế mà không hả hắn bệt dạng nhà nó sẽ khen bệt khá hắn nấu lệt lẹ hả vậy ra mà cho nên pulau chung hả tiếng ăn full thì nó kêu tiếc tên nên mi cho xin tiếc tên ăn sang hả thì ăn full chết chết thì nó pulau thì về rồi em mấy nè thì ra nên à sẽ khen bếp nó bỏ lòng hin nè ta tí chi lúc tụi cái mò tụm bốc cor cắn phải mấy cái khác sốt trà lệ túi tất cả cắn sọt thì à tụm bố tê mặn tấu tắc tắc kinh cần lia này đi dịch tên cần là chẳng để đầu kha nên à trên nín bây giờ à cor chẳng đều tất cả thì ha nên mình xem mà sum khá cắn khó đấy đó là cái mò à trời em á nó thì về rồi lại xong nên cần trả lại tiền phải càng á anh tin nghe anh của mình làm em đâu có phải ấy tiền xin nghe tu na hian in hei an tumbu kor pai kha ka chara na tlang ho hi an tumbu kor pai ta kha an ui nge ui lo kan lo enanga kan ei tir chinang mor ro tin cái siam à cái siam dan chu cái channel hi ena ngai la shema ya ta sepa na kara sepa kara le in pai ta khan char le cha kem in tumbu kor pai kha số là số tumbu kor hi kan pai ngai lo ni ke ni chuan mo tumbu kor kan pai ngai lo tuy tốt ấy rồi phải làm le ro ke pok la i la ma pakhat chau ka le ya ke po uta no heta hey karam pan lang yan cha Tumbu kor na biryani. tumbu biryani Bamboo flower. Bamboo frying. hi ei zom na thamani han ngai dan tumbu ko rin pai kha ka chara ka siama in tumbu ko pai kha ka chara hei ke lo siama ngai han ila ngai ani ti ti khanin ka youtube channel in lo en vek do nem asiam dana o se pa subscribe vek au. ti sen nang han ti vela tuy lúc tục nge eng chau ka nge sang chầu cá hello mi ole bye bye vek ule